incubator hi ka siam chapa hei tuna hian 37.7 le humidity 51 ani a hi kar khat velin to kan check lokang hi Amazona zathum somnga vel ning ka ria adapter hi za somni vel ni bom hi somnga vel ninga chunga khwan valve wat za pani ka da chuan hemi temperature in hi za wan nge kho zan ni vel ni ka ria sing vak ngai lo vai hian sang hi tling lawang hei man tlom de win siam ve thei reng maya ready me thau chu sang ruk te chuang ate hian op ke ve mai thei ni kan chekang tu ai kar khat ni chi ni a chung kan ena ar tu chung kar khat na kan enang a chung a hian la off na sen zam am to ni chi ai chemei thei hi anh siam lo ni hi hian engma ti sen zam lo wa hi keu don lo hey anh siam chu de uru ru ko phuzuk zuk mai lang them o hei mi phuzuk zuk hin them o lai hei kar khatna ta hei pheu mai ti khan di a hei a chu ni a hei tui bom pani le light pani ka da tui hi da tam chuan humidity sang do na pani hi tuna chuan kar khata chuan tok view ni lo phai lei be langai don ni chuan fan hi chunga hi ka khaya chu zoi chema veile dingla ma khon kana ku ka hoi ko chuan artu hi le ka da la wak sang in ka da ni nei hoi try hian ka ul chu ti ta ni tuna khuan 36.6 ai ta ma se la hi chuan 38 ding ni a ama khan himi chau hi ka manga khu ten la ba lo dik thin la keu thei la hei churin tlak wak lo chuan chunga khuan khu dai la rin tlak ber hian ni samni pakhat na keu do na tunai chuan ni sari chau ni kina keu huna taron dang tuna hian 39.4 in off turin ka set ta chuan P1 a hian 0.2 ka da hemi om zia chu 0.2 ka da chuan hei 0.4 a in off chuan true a 39.2 a hian ain on le don ni
0.39.4 à anh on chân hay true à khan anh on lấy chuyện đi true 34 0.2 cái đó P1 chuan 4 à hin off lấy don à thì dễ khan đi P1 gì chứ P1 à 0.2 cái đó chuan là để zong in 3 true à hay on chiang à anh cả là chu 0.2 chiang mình chu thì chuan hay 39.5 hay ta hòn này nào ta có chuan ta có chuan 36.2 châu này hay anh mil thin lo helai mi hi arin tla ko la va chu lang chuan hei kan ta to pani kina keu huna lo ti ze lang ni som na a chuan hei cheru lu hi lang them a che ni hei che ni som na ni a voin zan hi cherul rul me hei chu hei no te ang inam to hei alu ni ka ria ha hei taksa che zu to me alu le taksa chu siam to ni ko hei hi chu ala te khop mai hei te hi amit no ma kan da rol vek sia ein thlau khop mai